Ui a rawn reh daih tunah chuan video ka la nuam pawn lutuk a englo ui a camera a bal sin te thli thaw nuam lutuk a hei kan zai a kan tawngtai a nuam kan tia kan hlim lutuk a thli rawn thaw tak tak mai chu maw ui nuam tak a ni hei ngei hi hi Zion khawpui chu tih loh theih loh a nih chu maw a nuam tawp a ni mai chuan kan bawkkhup a chang leh kan mu a hei. Hun kan hmang a nuam tak zet a ni helai hmun hi umm tumaw tih dan takah hetah hian Lalpa chu lo awm ngei an tih ang deuh khan maw ti ve dawn ta a nih chu. Keini pawh hi a thawh dan ang ang a awm mai chi kha kan ni sia maw hei Sunday ni nia mahse Pathian pawlna nei turin leh zaninah zaninah ke sil rawngbawl te rawh pawh hi. Kha kha kan nei dawn a keini chu kha kan ke sil rawng bawrna neih tur te ka rawn ti lang dung em aw kan tia kan tih lan loh pawn duh leh a tih dan kan rawn sawi ang a a chhan chu hei camera te kan kam mawi thiam lo ta a a theih ang chuan lak cover kha chu kan tum ve tho ang a engtin nge kan hman dan te kha in lo hmuh ve duh takin kan tia amaherawh chu kan thiam lo ta a nih leh kan ti lo ta a nih a sawi te pawn kan rawn la sawi ang a maw kal hlen kut kan hmang dawn a chuanin kan unau te chauhin kan ti a kan ruahman a kan sawi ve a sawm te pawh kan nei nual a a theih apiang min telpui turin kan sawm bawk a telpui tu tur kan nei dawn nge dawn lo kan hre lo va kan nei ta a nih leh kan lawm ang a kan nei lo ta a nih pawn kan unau in kan ti tho tho dawn a kan fate nen hei thli rawn thaw nuam tawp e ti lai hmun hi maw awii hei ten ramhnuai. Pu Hmuaka huan Harmon tlang an siam nuam tawp ta anih chu maw. Nakinah Phaileng te pawh kal ve duh in awm chuan in la kal hunah chuan khawilai nge Harmon tlang Pu Hmuaka huan kha han ti ula min an lo hrilh chung a Bethlehem veng tawp lamah khan maw a pianna khuaah khan in kal phei anga hmun nuam deuh mai lo awm ang a chutah chuan duh tawkin eitur te pawh ken thei a. Tui in tur te ei tur te han keng ula chuan hei keini pawh puan te kan pha anih chu ti hian maw chuan kan mu a umm hei a nuam em em a mahni chauh pawn kal ila a nuam viau ang hei thian dun ang te pawn maw chuan tawngtaina hmun nuam deuh mai an lo siam a khan in lo tawngtai ve ang a maw in lo zai ve ang a nuam viau ang thlarau lamah hlawkna tam tak a hmuh theih ang ka ti a ni. Hei ka u hi ka u hi ka u chiah a ni ta ih keini unau hian thawnthu kan nei ve reuh a chute chu kan share zuai teh ang che u hei ka bulah hian amah hi a mu reng a hei a lo mu luai a amah chu ka ti lang vak lo mai eng amaherawhchu a mut a chhuak deuh a ih ka thusawi lo ngaithla vek tho a hre vek tho a ni chuan keini unau te hi. Ahh mak deuh maiin ka ti dawn nge ah a mak pawn chuang lo ang chu keini te chu Mizo ram a Mizo fate zawng zawng hi chu enge Pathian hre tawh sa ti mai ang Pathian eh Israel te Pathian Pathian nung be tu leh hre tawh sa kan nih vang khan kan hriatna te chu la famkim lo mahse hei Pathian hre lo hul hual kan ni lo nih chu maw kha vang khan keini unau pawh hi tawngtai thin kan nia tet te atangin Pathian thu dik leh. A dik ni kan hriat chu huaisen deuh a khatia sawi chi kha kan ni ve a nih chu chuanin hei ahh naupang lai chanchin atangin han sawi ta mai mai la ka hring nun zinkawng kha ka sawi tawh ta khami ang deuh reuh type khan tunah han hei hun thawl lai tak a ni bawk a thlifim a rawn thaw nuam em em bawk a chuvang chuanin ka bulah ka u a awm reng bawk a min hriatpui tu nih vang hian ka han sawi lang zuai ang a. Ih naupang te kan nih lai atang hian a thinlungah hian Pathian hmangaihna thuk tak a nei vang hianin sawma pakhat te pawh pe thap thap mai thin. Ahh naupan lai atanga sum mahni thawh chhuah duh chi mahni in to delh duh chi thawh hreh nei lo kha kan nih vangin lung te cubit lung te pu in kan inhlawh thin a. Khang tih lai kha chuanin pakhat pawh kha la tham deuh khan duli nge siki chauh te a ni ta a ni chu maw phur man kha. Khati chung pawh khan kan. Pu ngat ngat a ni leng ten kan inhlawh thin a thei tui in tur te chaw te kan pai ve thin a nih chu maw chuan balu te pawh kan thiar thin a a rem rem kan thawk a ni mai maw khang kha entir nan keini ang rual te pawh kha hei an tam tak an awm ta ah thawk miah lo mai ila kan ei dawn tho kan nu leh pa ten min la chawm zo a nu leh pa te lo nei mi an nia buh te hi kham khawp kan thar ngei ngei thin a ka pa hi chak avangin. Chuan ka nu hi teima a thlai huan engmah nei loin ka nawm ngai lo ang chu marawh chu ka u chiah a ni na a ka u hian hei min kai hruai a amah hi chuan a ih ti zah tlak min fak mah mah thin a sawi suh a ti thin a nih chu marawh chu hei sawi loh har ka ti thin a. Unau ka u dangte ho te nen chuan kan inpawh tho na chungin hei khatianga amah nena kan unau ang han inzui tak meuh meuh han inpawi kan nei lem lo a. Keini unau hi chu kan inzui nasa em em a, chutiang chuan hnathawhna hmunah te inhlawhna hmunah te kei a chak lo zawk ka nih chung hianin ah lung cubit kan han put pawh hian a te zawk deuh hlek hi ah an pawm tho si zingah a te kha pakhat kha min zawn sak thin a chuan ani chu a te zawng loh khan a lian kha pahnih pathum te kha a keng thin a ni maw a chak a ni chuanin ih u nih a tlin em em a khatiang khan kan kal chho a khatianga a thawhhlawh atang pawh khan sawma pakhat hi hmeih ngai lovin a pe thin a ni maw hei vang hian kei chu hei ih mihring kan thih tawh hnua va infak chiam ai chuan kan dam lai hian fak tur te a tha ni kan hriat te pawh hi sawi ila tha ka tia. Ka unau te zingah pawh fak ngai fak thlak hi chu ka fak tawp mai ni maw? A dang te pawh kha an sual e ka tihna ni lovin ih chutiang bawk chuan ka fanu pawh hmain ka rawn fak ve chiam tawh kha Sangsangi chungchangah te pawn maw a teimak zia te a chhel zia te ih a puitlin zia te ka rawn sawi tawh kha. Chuan hei ka u erawh hi chu puitlinna lam thuai chuan hei naupang chhia ve deuh mai a ni a, rilru puitling lo ve deuh amaherawh chu Naupan tet atanga Pathian hmangaih a duh chi nih vangin eh kum sawm bawr ka niin ka hria khatiangah khan nghilh tep ni tih kha ah seven day lampang atang khan present ka dawng a chuanin kan chhiar kha sabbath ah khan ka tui ta viau mai a chutah chuanin ah sabbath kha a dik a ni chawlhni dik a ni tih kha ka u hi kan hrilh a ni chu maw chutih lai chuan ani hi presbyterian ah ah school sunday school ah secretary a nih lai a ni a tin kohhran bial zaipawl. A la ni em aw kha kha a ni tawh nge la ni chiah lo khang vel bawr kha a ni ta ka la naupang keimah chu ah e chuti lai tak chuan ngawi rawh a la ni leh lo umm a thaw nuam lutuk en mah teh u ngawi teh u thusawi bo thak khawp in han englo teh ang a thaw nuam lutuk chuanin umm engtin nge ka tih ang khatiang ah khan ih. Kan inhnial a nih chu amah hian Sunday ni hi lawm chawlh ni chu Pathian Isua thawh lehna ni ti tlat mai nih chu. Chuan kei khan Isua thawh lehna ni pawh ni se khan a nih leh ni lo pawh kha ka sawi lo khang lai chuan maw ih chawlh ni a ni lo ve ka ti tlat mai nih chutah chuan kan inhnial ta eng pawh ni se chhingchhiin tawngtai ila Pathian hnenah Bible ah chuan mi pahnih emaw pathum emaw Inthuruala an dil chu tihsakin a awm ang tih chungchang kha khami kha chang chawiin kan unau chuan tawngtaina kan nei ta. Kan tawngtaina thuah chuan ih eng pawh ni sela Sunday in hi Isua thawh lehna ni a ni a, chawlhni dik taka Pathianin a pawm a nih chuan ah kei ih Lalram dingnghet hi min hriat tir sela ka thinlungah hian min hrilhfiah sela ah chuan chumi ni lo a chu chu a lo dik lo a Sabbath ni hi a dik tak a nih chuan hei Ramthanmawii bulah hian ih. Chawlhni dik tak thu hi hriat tirin awm rawh se tiin Pathian hian kan tawngtai ta a nih chu maw. A tawi zawngin sawi ang aw tichuan hun a lo kal a, ka u chu Kohhran a inhmang chho zelin bial zai pawlah te Kohhran huang chhungah chi hrang hrangah nihna an neih chho a, tangkai lai tak khan mak tak maiin Pathian thlarauin a hriat tir a Sabbath ni thu dik chu chawlhni dik te chu rawn hmu ta chutah chuan hei a tawi zawng zelin sawi ang aw Kohhran Presbyterian atang chhuak chuan Seventh Day Adventist ah te lo awm ta a ni. Chutiang chuan Pathian khan min kaihruai em em mai a, hei mi chuanin kal sual min ti mai thei tikhan kohhran lawr lawr te pawh min ti thei. Marawh chu Pathian kan hmangaihna avanga kan lo hmingchhiatna te ah kan lo kalsawn lawrna ang te pawh kha Lalpa hian mal min lo sawm em em a ni tih vawiin hian kan hrethiam a ni. Chuan hei chutiang bawk chuanin umm kei chu ka chanchin ka sawi fo ang khan Sanghnih leh sawmpanga ah ih Lalpan Israelna min han hmuh tir khan hei comment ah pawn rawn sawi thin a ka thusawi comment ah te pawh in van nei hle mai dingpui seven day adventist atangin engtin nge maw Israel na i dawn nawlh theih le ah a awm chhun in hial ang te pawh min ti ve a nih chu maw kha vang khan kei ah khatiang kan han dawng kha kei chu ka thil dawn te reng reng tun hma atanga ih sawi sawi phawng phawng leh ti phawng phawng thin kha ka nih vang hian amah ngei pawh hian hei ah vairam kan awm lai te pawh khan eng nge. Ih khawsik na na ve takin a awm a chutah chuan tawngtaina thu kha a lang ve a mah pawn min englo kan han tawngtai kha a damna a chang ve a ni keiman ka tawngtaina kha hei ka u a ni chung hian a dampui a a lawm em em a a sawi ve thin a nih chu chutiang chuan kei pawhin mi a na zawng ka tawngtai lohna chu ih tawngtai tura ka thinlunga a rawn lan tawh chuanin an khawsik lai te hi dam mai thin a nih chu kha kha ropui hi kan ti ve thin a chutiang chuanin Israelna chungchang kan hmuh khan ka hrilh hmasak ber pawh ka u hi a ni ta a ni chuan mahse min hmangaih avangin min fimkhur pui bawk a pawi min tihpui a e kha i hresual hle mai zentel Kristian kan nia khawngaihna avang chauh a chhandam kan ni a. Engtin nge maw Israel kan ni lo hrim hrim a tih khan hei a tang ve anih chu maw Israel kan ni lo a ni tih kha ah a tang na ve em em a chuan ni danga kan tih ang tho khan hei a kar lakah hian sawi tur tam a ka sawi khan teuh nih chu tawngtaina Pathian kan rawn a chhanna kan dawn thin hrang hrang te pawh a tam a nih chu maw harsatna chungchangah te thil dang dangah mahse chumi tum pawh chuan kan awm ho tawh si lo va. Kei vai ramah ka awm a ni Mizoramah a awm bawk si a tah chuan eng pawh ni se kan tih thin angin dar chuti zatah tawngtai ang kan ti ta hei ih kan in phone char char a minute hnih la awm e kan tia tichuan kan dah a kan sawi tur kha kan sawi ta a nih chu hei ih Israel kan ni tak tak em tih te Israel kan lo ni tak tak a nih chuan hei hriattirna dawng turin mawipui maw chutah kan lo ni lo a nih thih si chuan Pathian aw ka hriat kha a dik lo. Mai mai a nih chuan keimah min hriattir turin tiang khan tawngtaina khan Pathian kan rawn leh ta a nih chu maw. Chutiang chuanin uluk takin kan han tawngtai ta a chuan ih chu lo pawh chu thil dang dang sawi hei ih ka chawlh ni te tih ah khan hei kar sabbath chauh pawh ni lovin ah kalhlen kut te tawtawrawt kut te khang te pawh kha ih Pathian ina a lo la Ih tih bo miah loh thil tul tak mai a nih zia te pawh kha kan sawi a, chuta erawh chuan amah pawhin hei Adventist zirtirna kha umm a lo hriat chian ve tawh leh a lo zir mihring taka a lo zir ve nasat avang khanin ah a lo ni reng reng lo khang te chu thuthlung hlui a ni tawh a, Lali chuan cross ah a kheng bet tawh a tih ang zawng khanin ah min han hrilhfiah ve leh chhawng a nih chu khang te pawh kha tawngtainin Pathian kan han rawn a kan unauin chuan mak deuh maiin Pathian hnathawh hi a ropui a ah kan rin ngam phawt chuan mihring ina a tih theih rual loh hi Lalpan a ti thei a i rin chuan Pathian ropui zia i hmu lovang em ni tih ang deuh khan hei tunah chuan ani pawh ah a rawn harh ta a Israelna kha han pawm ta han hmu chiang ta Lalpan a lo hriattir ve leh zel ta. Vawinia chuanin Seventh Day Adventist ah pawh kan awm lo ve ve tawh ti hianin mahni tein Pathian kan pawl a ni. Chu chu mi ngeiah chuan a mawi lo viau mai thei a, an unau chu an va kal sual dun em ve le aw te pawh min ti thei a nih chu. Marawh chu keini chuan kan hriat hi Lalpa aw a ni tih kha kan hrethiam, kan hre chiang tawh a. Pathian kaihhruaina zelin kan kal a nih chuan hei ka hriat hmasak zel avang leh marawh chu ka hriat hnuah uluk lehzuala min rawn zawmpui zel avang hianin ka lawm a. Ih party chungchangah te pawh sawi zuai ka duh a, sawi vek chu ka tum lo tawi teiin mak deuh maiin Lalpan tum ram thleng tur chuan kawng kawng awmah kal rawh tih ka dawn a, eng nge ka tih khan bjp lo ni ta, vawiin ani chuan bjp hi a la ah hrethiam hlei thei lo va, tul pawh a ti lo a ni. Marawh chu heng te pawh hi Lalpa hnenah kan tawngtai dun anga kan sawi zel anga kan ti zel anga Ahh Lalpana min lo hmuh tir te pastor chhawhna inlarna te a hrilhfiahna te min han hmuh tir a tul ang zel a min han hrilhfiah tir te min han hmuh tir te hi kei chuanin a ropui hi ka ti lo thei lo thin a chuvang chuanin eng nge kan kal zel dan tur Pathian thu thu ni sela ahh mitena min lo Hmuh dan leh min ngaih dan mai mai hi chu a sirah hnawl ila Pathian nung Israel te Pathian ina ti tura min tih te kan tih zel leh kan sawi zel na kawngah hian Pathian thu awih nihna a ni ve ka tia ni. Kan unau chanchin tawi te ka han sawi hei ani hi mak deuh mai Pathian tih damna chang cancer dam leh a ni a, thi mai tura in ngai a ni a, ka u hi a muhil bur bur mai ka bulah hian maw ka tawng te pawh a hre theuh a hei a muhil chiah chuang lo ni hi. Chuvang chuanin a cancer kan han hriat tirh te khan sawi leh zuai ka duh a lunglen thlak a, kan unauin scooty in kan inphur phei a ni, kan han ring lo kan ute hian cancer lampang ang deuh an han sawi kha a doctor in a ti a ti mai mai aniang kan tia awih lo deuh reuh chung khan result la tur khan kan kal a nih chu maw ei ka sawi thiam lo hei natna chi hrang hrang hming te chuti ka ti thisen result la tura kan kal kha doctor lah kha a lo frank em em mai zep reng reng nei lo khan sawi ta khawl khawl mai a. State engzah nge tih kha cancer kha Cancer cancer kha state a state zawng khan a sawi kha Stage stage one nge two ka hre ta aw stage two nia a thi dawn tawh tiin ka hria chuan thla thum thla ruk bak a dam lo vang a ti maw sawi ta khawl khawl mai nih chu ah. Six month chiah time i nei tawh ti ta nih chu maw tikhan ih i thi dawn tho tho a ti hmiah mai nih chu chuan three months chhunga operation i tih loh chuan i dam hun chhung kha six month chiah life i nei tawh te a ni chu oi chah loh theih ni tawh lo kan unau an chap ta nih chu maw chuanin eh quarter kan awm lai a ni ta kan unauin. Hei video ka la. Kan unau chanchin te ka lo sawi. Hmu rawh. Thlamuang deuhin hmu rawh. Chutichuanin ih hawi ka lung hi ka lung a chhe nasa lutuk a. Kan hlasak chu kan unauin seven day hla eng nge kha ih ngai teh chhan dam tu a lo kal thuai dawn e. Inpeih thuai rawh chhum zingah a lo kal dawn tih hla kan sa a nih chu. Kan sa zo thei lo guitar hi a pe ramah hian maw chuan ui kan lung hi leng lutuk a kan tap a hei khatianga thi mai tawh tur kha chu thla ruk chhung lek a dama thi mai tawh tur kha chu hmarawh chu Pathian hnathawh lo lang a tawi zawngin sawi ang aw ti hian vawiini thlengin damna hun tha Lalpan a la pe te tunah phei chuan Pathian a rinna a nasat tawh em avang hianin kei ang a ni tawh lo ta kei chu inna chhawkna te damdawi te ka la ei ta damdawi mum khat pawh ei duh tawh loin Pathian rinna tak meuh nen an nung ta a nih chu maw. Hei te hei a la dam laiin kan sawi duh mai mai nih chu thi tur theuh kan nia tunge thi hmasa dawn pawh kan inhre ta lo ta. Pathian ropuina tur no lo ni sela kan unau chanchinah ringawt pawh hian sawi tur tam tak kan nei a ni kha kha ih nge ka channel lo thlir ve tu te khanin ka chanchin te an lo hre ta sa sa a ka unau nu chanchin pawh hi kan sawi ve zuai duh a ni a min lo ngaihthlak sak avangin kan lawm a keini kan kal dan hi chu mite tih lawm tum na ran pawh kan ni lo va Pathian ti tura min tih te kan ti zel mai a ni. Phone call te lo kal bawk si kan dang. Pindan chhungah ka Lalpan a thisen a sem i Chuti anga lungngai chhumpui zing chuan ka Lalthla phangin a lo rum tir. Aw nangni Jerusalem te u. A khawngaih in chan kha hria u la, i nat nen reng a ti damsak che u. A lungngaih na hei der lul suh. Jerusalem kul pawn lamah chuanin Jerusalem kul pawn lamah chuan Zawlnei thih dan a ni lo an ti Zawlnei thih dan a ni lo an ti Mahse enteh Kalvari kawng lam saw Mahse enteh Kalvari kawng lam saw Mipui zingah ka Lalpa ka hmu Ka Lalpa ka hmu Aw nangni Jerusalem te u A khawngaih in chan kha hria u la. I na tin reng a ti damsak che u a lungngai na hei der lul suh u. Ente Kalvari thleng tak ngial dawn. Ente Kalvari a thleng tak ngial dawn. Engtin nge maw ka ti tak ang le? Aw ka lal i lo kir leh tawh lawng maw? I hmun tur chu Kalvari a ni. Aw nang a ni Jerusalem te u, A khawngaih in chan kha hria u la, I na tin reng a ti damsak che u, A lungngaih na hei der lul suh. Ka rawn theihnghilh lawng che ka lal Yahshua. Ka rawn theihnghilh lawng che ka lal Yahshua. Kalvari lam ka lo hawi nak e. Ka tan i tuarna ka thinlung chhungah Ka hnuk cha tlengin ka hre reng a. Aw nang a ni Jerusalem te u, A khawngaih in chan kha hria u la, I na tin reng a ti dam sak che u, A lungngaih na hei der lul suh. Lalen Zion khawpui tuan nuam Aw a thlir a mawi ropui mang nge Van i tin chhun leh zan chawl lovin Zion hla mawi ropui an sa. Lawng chawlhna chunglam Jerusalem lal hung chhung Beram no engah chuan A thianghlim e, a thianghlim e tiin Zion hla mawi ropui an sa. A ta ka ni van lal ta ka ni Muangin a hnenah ka chawl ta Ka thuampu van lal thuam a ni a Zion hla mawi ropui ka sa. Lawng chawlhna chunglam Jerusalem lal hung chu Beram no engah chuan A thianghlim e, a thianghlim e tiin Zion hla mawi ropui an sa. A mawi mange lal len a Zion, a laia nunna tui a luang. Ni thlaseng lo beram no len a Zion, khawpui kan ram a ni. Lawng chawlhna chunglam Jerusalem lal hung chung Beram no engah chuan A thianghlim e, a thianghlim e tiin Zion hla mawi ropui an sa. Le tunah chuan hei kan rawn zai zel ta ngaihnawm kan tia keini hian kan zai hi thiam lo mai ila Zion khawpui kan ram a ni tih tawi kha tawi te kan sawi ange Bible ah hianin Zion tih hi a tam em em a chutah chuanin ih keimahni a Pathian thu rawn lan danah chuan Zion chu heti lai Zoram hi ni hei kan hla hi mawi hle mai Zion hla kan rawn sa a ni tunah khan Zion hla mawi ropui kan sa kan tia a zai thiam loh deuh aw mawi lo deuh chung pawn kan rawn sa a chuan hla dang kan rawn sa leh dawn a eng nge ni kan sak leh dawn mi bawrhsawm te chuan doctor an ngai tih ka sa leh dawn mi Hei hi ka sa chak. E sawmnga leh pasarihna kan sa ang tunah chuan. Nangma thil ropui te an sawi zaikhawm hlaiin a lunglen thlak em. Aw le nangma thil ropui te an sawi. Chuan a thlan chhan chu Lalpa Zion khawpuiah chuan khawngaiha min tel tir chuan. Kha kha tap chungin hei a hma ka in ka rawn sawi tawh thin. Chap chung lo chuan hle hlai ka sa thei lo ka tih kha Pu Saikhuman Lalpa tak taka innghat tu ten ram an lut ang a tih ang khan kei chu a tak taka ka dai tawh avangin vawiin chuan hlim takin ka rawn sa tawh dawn a ni. Nangma thil ropui te an sawi. Zion kan Pathian khawpui hle. Sang le. Nangma thil ropui te an sawi Zion kan Pathian khawpui A thu phel tawh ngai lova khan a siam che ama chen nan. Chatuan lungpuia in nghat chu engin nge ti nghing ang che? Chhandamna banga inhungin i hmelma i hlau lo vang. Chhandamna banga inhungin i hmelma i hlau lo vang. Ente cha tuan hmangaihna'n tuinung lui te lo chhuakin i fate zawng zawng a chawm a, tlakchham reng an hlau lawp a. Chuti ang lia luan chungin tunge tui halin chava Lalpa a pe tu a zara khawngaihna a bang lo puina himna turin. Mei leh chhung te a inlar a, Lalpa a hnai tih hriat nan. Chutin anmahni avang chuan eng leh hlim nuam chu an hmu. Nun nan mana chu an ring a, Lalpa nan ni a pek chu. Nun nan mana chu an ring a, Lalpa nan ni a pek chu. Lalpa Zion khawpuiah chuan khawngaiha min tel tir chuan. Lalpa Zion khawpuia chuan khawngaia min tel tir chuan Khawvelin min hmuhsit mahse i hming cho ka chhuang ang e. Khawvel lawmna a ral mek a, a ropui leh mawina nen. Zion fate cho lo chuanin lawmna ta kan nei lo ve. Zion fate cho lo chuanin lawmna tak kan nei lo ve.